January ni somni pani kumsang ni somni pani a chuan Russia thingtlang pakhat Europe ka khwan cheng nu pakhat chuan zanlaya chuan ain tukver ron ki krikar kar thom hi chia a tukver atang chuan tuin nge an tukver chu ron kik tin awa ena ma se tu ma a mulawa an chinum te in chu alola eng war maya an chinuma cheng an chung ko pa ber roman igneten ko chuan zola in ani don so tin tukver kikri po chu abeng cheri ni ringin amutna lam chu apan le maya ain tukver chu kik tun lo om nge ya an chinuma cheng zola in aniang ati te fanu nadia chuana kika ma se awa hun lok lo wangin chinom dangte na alo vatlan ani nadia chuan anaw mi pa kumruk mi vel chu ka in an tlana an chinom dangte hena chuan mi pa pakhat chu anina chemte nen ron lutin anule apa ti chu a beini na soya police ka ngal ni in police an thlena in chungan en chuan an thil mu chu rap thla kan ti khop mai nadei pashan le anu ta ruang chu chhuata lo let nga tin apia lok mutna pindan chhuata chuan nadei naw alai zon kumsom mi ka te ruang chu moni boka chhuata le banga te chuan thisen akoi sei zui mai ni heng ruang pathum te taksa hian mun som ni vela vina nu ma monia thingtlang kholian lo le ral muanga hetiang tual thana rap thlak tak a thleng hi mitin mai chuan an rapin an thla po amuang lo hle ni an kho chung mitin deuh tho in she po vekara miswalan lo umru rengani churingin nu le no pang chu soilo patling thlengin an ril ru chu anwam che alovani nadia chuan miswal chu bavalai borvel kumsomli panga changa kumsom nga inkar velania amai vonte po chwar ve chanto khabe mul cha tak nei lukhum le jacket dumin bel ke korpo rongdum lampang ha bodlum kerek chen vel le ka bun niin asoi boka alem te chu lemziak thiam ze atir niin nadia in an kholian lo taka hepa mela shat lo dana hian police te chuan kazakhstan lammi anin ringani mase hetia ngai danan nei no lok hian thil makti de van nei ta a uriaf ka hi ramri te pa omniin ramdang min ron lu don reng rengin border control an palchanga nga ya police te border control lama miswalem zia an mutir chuan chutiang mel pu chu uriaf ka chuan lu tir an nei lo thon lo soi se ya kazakhstan lammi chu ni thein an shele talawani kho chunga la lemzia mel pu omang reng reng anom lova miswal 100 phel tur taknyal po omlo top mai chu tu chui tu te poin an case chu anjin ai takin a hau tak chu an jingani federal forensic expert le twal thana a nu chui thiam bik te chu moscow changin an cha lota europe ka khwa hian insang khat vel chu omin nu chui tu le chu insem darin intina chuan zona zotin an kal kwala ma se insang khat an lu chwa chung poin an nu chuina ta na changkai tur engma shiat an nei chuang lawani widang rin thel tur zonai chuan na dei te chung kwa chanchin chu zerchan masak phota ngai tin an han chui chiang ta a na dia le a passion te hi chung kwa anga an chen ho na hi alarei lutuk lawa kumthum borvel chau alanio me na dei te unaw hi pathum niin ama hi a upa berniin kumsom pali upaniya anaw bauralta katia kha kumsom mi niin taksalama rwal ban lawaniya ante ber chu mi panaw pang kumruk mi vel niin dima tin an kauchin ani kumthum palam vel khan nadia tenu fale an passion roman le romana fapa te chu iraf ka khwa hian an pema an chen ho nu hian an fa te po in kom ngein thubai rem ngai le ho ngai in anum ngai lawa roman le nuber alexandra te no pain karpo acha leya roman chuan wan te siamin thlaya ching hlo maya a fapa hi kumtling to niin an district ko pui vedeu om sa chuan college kalani nadia hi tlero kumsom palimi vel niin ama to ka lekha te po athiam ve hleya khotla nga po tlero felle biak nom an tiang kha ni anaw katia chu atak sa chenkhat a zena wangin boipui ngai rengania nadia chu anaw boipui tu berania a hmela le achong kama te chuan anaw boipui chu anin thu asoin atilangai lo shimshimani chenum khoveng te chuan poi khoi tu chu an chung ko chen nai vai anin rin thu ten soya ma se nu chui tu te chuan poi khoi na thlenna na dei ti in chu uluk takan en chuan
na dei thu soi ne na an khai khin chuan rin hel deuh reuh chu an nei ta tlat maya chu tu dang ni lovin tlerol kum som pali mi nadia ngei chu ni nadia chuan nu chui tu te hena chuan an ina miswal ron lutin anu le pa te arik rap lai chuan anaw mi pa kumruk mi nen chuan anin tukvera chang chuan an tlan chuaka chan pui tu tur au tura an tlan chhia thu soya nima sela an tlan chuana tukver nia soi chu ventilation te tiatlek niin nadei na kumruk mi po chu aleng thachum do nam ni ti tur khopate nia chuta thlasik lai ani wangin jacket porchi bomber jacket angkha anla hazui boknen thil ne thein an shelawani lu chui tu te chuan tleroi poi soilo mel tak 100 hle ringot mai po chu dikan shat lo wangin an hlau thongin tukvera chuan lengle lenglovin anin no te po ne theitin nadia chu tukvera chhuatan zir tur an deta a mase nadia chu aleng ta hau lo maya nadia chuan ama chuan alen ring thu te chu asoi tlat boknen lu chui tu te ril ru chu anuam ta lo hle ni an tu chuina hian he tlerol hian in hnam hnoina anei ani chu an jing le ta a nade nau mi pano pangkum ruk mi chu thil thlen dan an zo chuan ani chuan a u nadia chuan thil thlen lai chuan amitle abeng a hup sakla thu soin engma a mu thelo ba ka thompo a shat lo thu soya a u nadia nen chuan kong kapuya changin an chuak ngei niin a soi bokani nadei chanchin pik chu chui chen zai an rel ta a phone atang chuan rol thar kum som pasari mi Alexander nen ani ngai song ti an sheta ni nadei chungte chuan Alexander chu nadei tan chuan a upama ma tin anin kop chu an rem tilawa hei baka hian Alexander hi a hmain no pangdan pa zutte an thunun na mun juvenile center a om towa a thin jimin an chena in chu halatuma wangin a chungte hian an dani hemi tilawa chuan rol thar pa ngai tak zaidam thluam mai hi nia a thin thok ana vedo hleti chu anin hal atum dana hian thil chiang takani tlerol in ngai zong satya mani se an fanu tlerol himtan chuan a upadeu mama anti wangin poi khoina thlen ma thlani lamta changkhan nari chungte chuan in biak le in mu phal saklavin nadia chu an khwa khir ta hleya anni panila in thla mai tum lovin an lawin du velak lo nen nari chungte butnu chuan arokin pona anin murota china hemi te pani inkara an chungte syang talutuk chu ngai theilovin nari chungte hi an thatta ni chu tu chui tu de chuan an jing ta ni Alexander chu thozo fya turata na lak ni in an kho chen oman chungte ina anaw ne na ommek na dia po chu thozo fya tan an la ve boka zona anin zo tir chuan an chang na sa ve hleya ma se thiam taka nu chui tu ten an dop nuwa chuan anin puang ta ni Alexander chuan atwal thana manrua apaina chu nu chui tu te shilin asoina mun nge ya chuan thisen kai luain anwa muwa nadia puin achung te thina chuan mu phurna anei thu soi ve bokani Alexander soidanin nadia chuan achung te thattora anurngun hle thu soya aninkara anlak thlazep chu nadia chuan apum thiam lova alaizon no katia po enkol reng ape to lo thu soin thatve ngal lo turin a shil boka hetiang hian Alexander hi thlani chung vel chu alo tur to a chum khat po achung te tura chuan tur tel atum to a mase Alexander chuan achung te chu thazok se tin aril ru a thlak le ta ni January ni somni pakhat kumsang hi somni pania chuan an che tan tur chu an rel fel ta a Alexander chuan a school ban chuan bolho iblei hoin zana chuan zu ina zanlai dar som pani pela chuan a chem tenen chuan nadei tina chuan a kalta a nadia chuan kongka lo honin a phei khok phelin nadei nu le pate mutna lam chu pana khoma mu roman chu vikthutin roman har chu khoma jang chuan che cholin akal sona mase akal thui main Alexander chuan umzuin arem lai la ya chuan avita narei nu chuan Alexander chu lavin dokan noya alobi rowa mase Alexanderan roman chu atuk sal to nuwa chuan a thau thei to don chuang lo tin Alexandra zok chu ava bele ta a Alexandra chu a chaw che thei to lo tia chuan katia chu a bele ta ni katia e a tha nuwa chuan Alexandra le roman te chu pan lein
theile theilo hian in thiar fi hlim an lo tum ve chu nein anom na tang chuan an lo buk wak sona ma se an hliamana to ema wangin Alexander chuan pan hnain an nun na chu a chha sakta ni heti chung zong hian Nadia chu anaw mi pa alam hoi zonga kwain abenga hup sak boka Nadia hian a chung te dang hi hohlema se an te ber hi chu a hmangai ve hleya a chung te an thi vek poin anaw chu aman enkol seile na lo tumani Alexanderan ati turati zoa chuan ina tang chuan chhuakin Nadia le anaw chu chenoma chuan an wazwa kautani Alexander chuan chemte chu kora pain amoza thesen kai chu a hala rinhlel ani ma hian Nadia le Alexander te hi voikhat anin murole ni anin puana khotlang mi puiran sia chuan makantiin oi har sapo anti leya miswal pa melem an zia kha dot vek ni hin he khovela hian om velo shimshim ani kumtling lawan ni wangin an chung thu hi an poi khoi arap thlakang ain arit lutuk theidon lawa marchni ni kumsang ni somni pathuma chuan Alexander chu kumruk le thlasari lungin tang turati niya achung thu ngai to ani hian kumsom pariat atling vel che a lungina hian atang theidon che ani Nadia po kumsom pangalo ni ve toin kumruk le tharuk juvenile prisoner tang tura achung thu rel ani ve ta bukani tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni